nuwa ina omlai chuan acha nu ron hovi in noodle saron siam saka acha nu chuan shen jun sana khai classmate mo ivan van nei big tak amial tha in lekha athiam bok si a sabra ma changina ron ho che antia ni tin ka mu theina ani don pho chuan mi palema emo ruangkal theya ka in sia mang thi in du thu asama sia I chuan ngoi te ka hlauzia kha vane thlak takin min she chuak lo hlawa ati a acha nu chuan relax ro ithuruk tu manan la shelavania ati a sia I chu nui hak pa in ilo star mai maya amial room la ila mulawani kha ati a acha nu chuan phurze thian engtin nge alana amela pasia alang pa hlia in karinga lauti a sia I chuan Ivan ne om tak ti lukin noodles chu e tuma acha nu chuan lodang betin ei tak ma khan a chan chen min shil phot ro alo ti tlata sia I chuan amial cha a taka eng ang chung kwangi an ni a thilan ti thei mel ria mai ti ina zota acha nu chuan phurze thian an hausa a thilan ti thei bok shen ti hi an chung ko in thla chhonna hminga ni a shen ting ba ya hi Chamber of Commerce chairman ani meka shanya na hi chuan thil ti theiber le mel chat nga berani angchu mantingin yan hian hunrei taka chang to a in chan tha anya Mr. Shena hian mantingi hi antet lai chang to ina du a ma se Mr. Shena hi chu mu mai tura ngai lawati a sia I chuan ani chu ti pa ina ei tur chu a ei miala acha nu chuan ngai to thutin tunlai chu indawna apun lun chawantia New sa te kalau mu a alawom nangpo military academy student inya engtika emo chuan indawna hmuna an la thon ngei cheunga me cheini angin ni hlaw lavem ni ati a chuta ama bok chuan I u khaladam se chuan hetianga mu che hi adu mia lawanga ti a guwa chol mangpo a mangna sadewan yang rui che cho hian a pai ho chata hun re deulaya chuan mi papa thum hian taltum ne nan lo hwal beta guwa chuan enge indu ati na zot anni chuan zirtirna pedeu hlak tur che in mi pakhatin min ron tirani hi anti a guwa chuan in swal pe lo ril ru zetin aron tir tu cheu chuan engza ngi apek don chewa ka hausania a aya tam ka pe thei chewati a anjinga an hau tu pa ve deu chuan sir kan ti palutuk chutiang chuan kan ti thei lawang dan te kan nei ve a irot na chu kan pom lo ni ro se benghal ro uti na ki te chu thu ape a guwa chuan ngoi ru lokin kumin thlang ma in tunge ka ti thin ur chu min shil phot te u ti chuan thamwang takin ka chol theyang ati a an hau tu pa chuan eti thin ur chu mo mi chal lang lu tukania ati a chuta khuman tingi chu abi rung na tangin ron chhuak ve in voi engza nge kani na soi chhuak lo tura ka ti cheu kan rules kha in she to lavem ni ti ina ron phun chhuak hlaka gu an he na chuan I zongai lawang kema ron tiran ni hi mani khan min ti thang tlom ema hetiang hi ton tur ve reng anya ati a guwa chuan imitir te an ni ti shata lo boy chiam lo tura tinang nanga mantingi chuan engmoi soya alo ti chuta akit te hena chuan chanru le ti in thu ape a khoiron an vatum cha chu guwa chuan amal te in he so to khian alo pai thal phengphunga lau zetin an tlan chedaya mantingi chu a hoi hai hle a lauril ru zetin kalve nga latuma guwa chuan rondang betin hey mel thanu zana mi papa thum ne na chwa hau chu ahim lawasin ti ina ron him hnaya mantingi chuan miron hnai su kalbaw ro alo ti vin hlara guwa chuan zirtirna min pek de ohlaki du ni lom ni heta hi ka ome iduang chuan ti ta che ati a mantingi chuan ron nui tlonin voina tan chuan du tok phot mayang nidanga kan chhun zom le don ya ti in kalatuma guwa chuan ron pot dingin nidanga chhun zom a tuna kan tlingtlak lau chuan mi ten yang angin nge min ngayanga ati a mantingi chuan ani chuan engei du a ti ina lo vin hlara guwa chuan bang han nema khwap run chungin heti hian ti ang hunkal to ni se tuna chuan nangma hi min pe maila ati a
man tingi chu lo tap ngal purin enge moti itum le thil a thlak tak ti su o ti ina hlau kher mai guwa chuan a taksa chu ron dap thla in hetiang hian mo ati a man tingi chu hlau zeta au thatin atlan chingha la khata khan ding ro minon pan nai su he kati tak tak ania engtika mo chuan kala that nge yang chi ati a guwa chuan bu ti ina lo ti hlawa man tingi chu phuzok in atlan chinghal duai ya anhuwa chuan school po an chan le don ta a Mr. Goa chuan guwa tuida na khaya atlan duai chu awa mu a clear zui renga guwa po him zeta 5 foklar larin ando maron thlenga wangsonga chuan lo mu in uyan jen khonge kala ti ina lo zota guwa chuan in ti thei to kin a thilken chu a mu kwala tunge doma omven omem ron kaula ati sarsara anua chuan a eitur ron honte chu phorin wangsonga le mi pakha chu zuin na nau tur valak bel turin a tirngal zata phurto ka azu hanru ka inlai chuan mi sargo ana lo thlireng ti awa mu a ta chuak zethian nawa athlit sa chu a inzawa mi sargo a chuan ron lupa in engei ti a ti ina zota guwa chuan karila tamlu tuka ti ina lo chang mi sargo a chuan anau ron do pa in khomo I tui chu min lo pe ve te ati a guwa chuan she zethian tui votani hi alo ti mi sargo ala chuan tui vot ka in cha ka lom khoi momin han thlit te ati le chala guwa chu ngoi rengin ading zum renga mi sargo a chuan enge diglo oma helaya zuin hi dan phallawani ti sha emati a guwa chuan kalau shelawa next time a chuan ka ti to lawanga ti a mi sargo a chuan next time te ala omdo na mo ti in thakha chung ekini ti fayang ti ina shemna tura shila zubur chu khai na chuak dai zui guwa chuan ui hmel zethian a thlir zuya mi sargo aron chuak chia le sia I ron ho ve chia chu anin to ka sia I ei tur ron ken chu lak sakin gu yan jen anen khan in shemna tura in angati a akal dai wangsonga te panhi chuan an lo bi thlenga manan to ve lo chu van ne an in ti kher mai sia I chu a shil hai hle a sar enge ti swal ka ne ya ti ina zota mi sargo a chu ngoi rengin akal zui mia a office a ron lutin gu a zu aman sak chua ina awa han tui em anei sia don ti ka she reng ani ati a anui hak zui sia I thil ron hon arke kan rau chu a me ngal boka anua sia I chuan public toilet chu anot fai hawa kawahan van dwai bik taka tinya nya a midang an ron zun lai te chuan hmu hlau zethian le lama lo hoya thi dai ka du e atinya nya a midang la chuan enge mo a shat le liangchen enge a ti inan va zota ani chuan zung vatwa dro u toilet ka ti fai du ati a anni chuan kanom lai po hiani ti fai thei renga lom kan ti buai lawang chi an la ti zui sia I chu mang ang zetin atlan chuak ngala midang chuan enge a shata ti inan she thiam lo hle a sia I chu fila ron tlan chuakin guwa lo mu dor hne na chuan guyan jen nga tinge toilet ti fai ve lawa awati a guwa chuan engwangin nge ka ti fai ang alo ti bulbula sia I chuan engwangin nge ti fai lawang surgeon go ana shemchi a kima ni lavin kanin roommate wang ringotin min shemtel ve ani hi ati hlaya guwa chuan kepo midang wangin alo min shemalo ti a phakar box ya mo sia I ngai dana ni lo hle a abula chuan hallon chhauve in a thalom kepon ka ti chunjom to bik lawang ti in abula chuan han mu ve a naktu ka inwal na chu kan ti fai chunjom donya ati zom zata guwa chuan ngai twa chuak thutin mi omlo lai ani ti sha in ti dan tur ka sha lokal ro ati a sia I chuan a ron zui ve mai boka chuta gu a thil ngai twa chuang chuan tuipai pin ekin chuan phu fai ti ra solai po so lai a kil po so ti in nuaman ti dun kher mai chutia nuam ti zeta an phu kwal ve lai chuan surgeon LV a chu hu hluamin a ron ding chuaka an pahni chu an top chiang kher mai ek tui lai a tuya in phu wak chu nuam lo ve khopang le anua LV a chuan an pahni chuan a shema thingtum pakhat hi an zon meka sia I chuan
nangma thiam lau vek ani hi idea thing deuh wang vek ati bai ya guwa chuan enge ka thiam lau ani bik na mi anom le om lau wachek ma saturi nia sinati a ani la in enge ka chek tur ani bik na ti in anin nyala an ma ni vil tu pa chuan ngoi mak ro u alo ti a sheman tok dun reng mai tlaya mi zong zan ria in huwa chuan sia I chu real time tok in canteen a chuan alo lut ve a su bang noi cha alo om to a goa chuan chu tia real time zeta ading lai chu lo hu in kavan puar to e ti in noi vor chung hian chang pakhata e bang chu akeng langa chu ta ron kal na in sia I e thelo tur chuan a chang ken chu aliak khera dokana chuan sia I mu turina da kher boka ani la chu alo thin rim le pek le lungoi lau zeta apum dom chunga cho kang he le don ta ni mel a ron ti lu lai chuan chun sena atok hlola ani chuan enge thil dik lawa omem ni ti na lo zota sia I pum chu aron ri rui ruya jun sana chuan ei turi chang na nge ti na zota sia I chu alo nui ringot jun sana chuan heta hian lo om lok ro ti na leta anua ei tur kinga ron chhuakin a ron pe a sia I chuan lai zet thian angai lo karila tam lawa ti ve changa chu ti lai chuan ring le zwalina pum chu aron ri a zak ru kher mai jun sana chuan lo nui sak pa in apoi lo la ro kha a expire chep to thawa damdoi enga la chu ti lo chu I kwa chalo mai anga ti a sia I chuan lom zet thian a lo la a jun sana chu anel om lo melang ai dai na felani hi atiri runya nya a anua pona thil dona e lai chuan wangsonga aron langve hlola ta hiani lo amang ti ka ring reng ani engmai la e lo ti ro kan ruma chotlem ka da a lokal ro ati a sia I chuan angai lo ka lo e zau cha lo ma ti a wangsonga chuan engei lo e ya ti na zota sia I chuan biscuit ani thua soi chuan wangsonga chuan pakhat mi lo pe ve te ati a sia I chuan alo phal lo na samai jun sana pe ka ni wange ni a expire to a ikwa chala wanga lo titlata anua chuan thudu ni na nin nui varvara atoka chuan ngun ham wayan practice a chapawa le sia I chu intum mekin chapawa chuan a hne lo hle a an khel zon hu chuan midang te chuan kutan lo beng sapa chapawa thana lutuk chuan sia I in ring lo lai chu anung lam changin awa beile thuta a oma aron vo fu pala midang chu an thau ngal swaw guwa chuan va chan vatin chapawa chu akhik let topa chutia a soi saklai chuan LVR aron luta enge in lo ti a aron ti vin thata sia I om dom ngoi lai awa mu chuan sia liang cheni thaim ti in awa zota guwa hne na chuan sia I chu health center a shwai ngal turin thu a pe a anua chuan health center a chuan an lo langa doctor chuan an adan te chu alo zot fia a anua akor phel turin ati a sia I chuan hlau zeta a om domin sar ka kor ha chung hiani chek thei mai lovem ni ti na zota doctor chuan timo alo ti sia I chuan midang ma in phel ro hi kala tingai lawa ti hian min chek mai ro ati a doctor chuan ilanau panwangini zakpo ani mai thei ma se engtin nge heti te chuan inalai ka en fia theyanga ti a I om ru akhi te po ani mai theya ti a sia chuan ka ru chuan tha in ka sha apil hlek chawan yang pem thar dam doi le atuam na tur le na chong na min pela keima in ka en kol mai anga ti tlata doctor la chuan ihliam lai kha sil ma sakte anga ya han mo in phel van mai te alo ti sia I chu amang ang hle a doctor in dam doi vela wala khlan chuan alo tlan chuak da ya guwa chuan hei khonge kalituma I ami a ti in alo au zui lom loma doctor chuan du thlan tur ne hek lo le dam doi chu gu a kuta hlan chhongin aliam kha lo en kol sang mai ang che in social na danga nei bel chuan ka hne na I ron shwai le mai don ya ti in a cha a sia I chuan a hliam lai chu dar thlanga chuan alo ena guwa aron lut thuta kongkaron king masata che mola alo ti hlara guwa chuan I ami a engwangin ngei tlan chhuat da ya ati a sia I chuan ilo boina tura om lawa ti hmaka guwa chuan
ka boy la ve ti in dam doi chu ron pe a ka pui ngai em ti na zot ngal zat sia ei chuan ngai lawa lo ti vata guwa chuan ani chuan nangma in boy pui ro ti in chwa atuma chuta ron let le in ngai to muk zethian sia leng chen meichia mi ni a ti na ron zota sia ei chu alo meng phok le a khati zong kha tuna tan chuan ni le phot se kan channel te min lo ngai hlut saka kan valom em khongai takin he video lo clear tu zong khan milo like sak cheu ula comment thum tak khan min ti phuran ya chuan ala subscribe lo te khan milo subscribe sak le cheu don ya